Taitea Lalsangliana a Taitenge nen an lo let leh ta a ni. Amah chiah a ni lo, a fans te nen kan lo let leh ta a ni. Aw hei Lalsangliana million views neih pualin Taitea Streaming Club for Taitea Taitea Streaming Club for Thatea Streaming Club for Taitea Ka tawng sual ngai lo ka tih tawh kha. JB Foundation lamah an lo luang chhuak a ni. Hei Didiki Chhangte tih YouTube channel ah hian rawn upload a, Didiki Chhangte tih video hi ka video description a link a dang a, in lo va subscribe sak ve theuh dawn ni aw. Tunah hian i kan riak ang chuan engah nge million views a neih ka hre lo. Enge million views hi nei thei riau mai Taite hian aw a lawmpui awm mahse a million views neihna kha min lo hrilh ve comment section ah khanin rawn sawi teh u a tawh an react tan ange aw. I a hla i million views a tin hian kan luang chhuak thin a, tun hi kan luang chhuah vawi thumna a nia i JB Foundation lamah hianin i luang chhuak ve tawh ila kan tia i a tam tham lo a amaherawh chu min lo i dawn sawp sawp ve hram tur khan kan han leng che u a ni. Umm e a ropui hle mai nia hei an thawk tha ka ti khawp mai tun thleng hianin an inpekna a ropui ka ti. Hetianga Taitea fans te midangte tana malsawmna ni tura in han luang chhuak hi amah Taitea pawh a lawm ngawt ang. Hetianga in luan chhuah hianin ih midang tan malsawmna in nih piah lamah khanin Taitea hming pawh tikhian in chher chho zel a, amah hi in vawrh chho zel a ni tih pawh kha ah in inhriat tho chu ka ring a mahse kan rawn sawi ve hrim hrim a ni. Aw hei nia JB Foundation te hi an ti tha em em mai a an ni hi hei in hmuh ang hian uite Ui te te aw zawh te te kha khang teng te leh ran hrang hrang khang teng te kha an lo enkawl thin a ni. Thate streaming club for Taite a WhatsApp group te kan ni. Thate ka tawng sual ngai lo ka tih tawh kha Thate streaming club for Taite a aw. E hei an fang nghal dawn ni hi aw e va cute hlawm va aw kei chu heti hi cute ka tia i maw hei i ui hi chu Ti hian pute thun awih mai a, kan thu tu hian an awm ve thin a ni ui hi chu. Chuvang chuanin nel hi a awl em em mai a ni. Amaherawhchu chu zawhte hi chu anmahni te hianin attitude hi nei ve tlat a maw? An induh ve tlat thin. Duang ang pawh hianin a ti ve thei lo. Thu pawh hian awih fak lo. Amaherawhchu chu an pangchang dawn chuan pangchang ve thei lutuk zawhte chu kha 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 ui leh zawhte danglamna a nia. Ui hi chu hmangaih an awl a, nel an awl a, amaherawhchu zawhte hi chu tlem chuanin hmangaih hi chu an har deuh ka tia. Amaherawhchu zawhte ngaina tan chuanin eh khai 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 kan thian nu pakhat pawh emaw zawhte ngaina deuh hi a awm a, a ngaihna a awm lo. Rilru hah hmel deuh hian lo awm a, ngati nge teh. Ka zawhte te chaw pek a hun tawh a, aah! Va hostel atang hostel ah va va leh la va pe la ni mai lo te mahse kha aw ih zawhte ngaina tu te aw kha kha a ni leh daih mai a ngaina tu tan chuan in an ngainat awm teh mai nia. Rawh hetiang a cage vel a awm lo khianin khawi emawni khawlai vela an awm ve tawp theihna tur ang chi hmun lian deuh zau nuam deuh te awm lo mun le khawngaih thlak awm khitiang a khung beh reng kan ui te te pawh hi ni tho. Ahh an harh hrim hrim a, an chhuak ru thin a, ka chhungte hi an lo buai leh thin a, kei hian in chain a an inthlung hi ka hmu thei lo a, ka lo chhuah leh thin a tikhanin tum lo deuh khan chhungkaw kha kan lo buai ve mah thin a, amaherawh chu chain a han thlun reng ang chi te pawh hi ka khawngaih thin a ni, a ruk hian ka chhuah a ka kal daih zel a, an lo buai thei lutuk a, mahse zalen deuh a nuam ti deuh a hetiang a. An inhlei lai te, an in play lai te hmuh hi chu a nuam tiang a cage chhunga han khung reng, an dam chhung leh hun eng emaw chhung i tiang a cage chhunga han awm tawp hi chu an rilru hriselna pawhin a tuar ve ang. Mihring ang tho ania i hrehawm ti ve thei, lungleng ve thei, na tuar ve thei tho ania ran te pawimawh. Ui kha pakhat chiah awm ang ka tia mahse hei hmun chep deuh ah pathum an lo awm niin va khawngaih thlak awm deuh. Ngawr aw hei dam lo hrim hrim nge adopt theih le a adopt theih chuanin adopt teh u. Aww. Khawi thlak awm ve mahse lehlamah chuan ei leh in tur te hniang hnar takin an dawng thei zawk ang a helai kan hostel a ui ho pawh hi khawngaih thlak awm thei nia aw thlasik lai phei chuan chaw chaw an ei chaw ei tha tur an hmu bawk si lo vai ho hi chuan in an pe ve nasa thin tho a chaw hi maw mahse hei an kham khawp leh an puar khawp hi ei tur hi hmu ngai lo a ni a vawt thei ropui siah eh hmana ka ui te Heidi ang deuh pakhat hianin min zui chhoh hi ching a maw? Aaa kei pawh hi maw? Hei gym te kan kal ve sia hmingin artui te hi aaa kan ei ve teuh teuh hi ngai bawk sia. Ka artui hi hek thei rap plate khat hi min eipui bawk sia maw? Zo hma thei lutuk keimah pawh hi. Mahse chumi chauh chu nia ui dang an tam a, amaherawhchu ui dang ho hi chuan min zui lem lo a. Min zui khut atanga ground floor atanga second floor kil thleng min zui tawh kha chuan maw han pek lo a han kal tir leh ringawt kha a inthlahrun awm tawh thin sia a inla khawngaih thlak thiam reuh pui se chu ui phei chu maw. Hei nga tinge a. A va zai dam reuh ve. An kawl raih mai an va hmel tha ve. An ti vawi so. Ka dam hle hle ni hi tih duh hmel a va tum ve. Hei hmel tha lutuk a mit a nalh bawk si. An ti tha khawp mai. Ka en tha duh vak lo video khi chan chu hnuk hnuk a ulh dawn tlat in ti pa viau mai lama hei ka soft spot ve ania keimah hi maw ram. Lawmthu sawina, Thate Streaming Club for Taitea hmingin vawi thum lai mai luan chhuahna hun kan lo nei thei ta rup mai le va ropui tak em. Group members bakah IG lama kan followers duhawm tak tak te chungah lawmthu kan sawi a, tin YouTube channel lam kan monetize theih nana theih tawpa min hma min lakpui tute zawng zawng chungah lawmthu kan sawi tak meuh meuh a, Lalpan let tam takin rul cheu rawh se. Thate Streaming Club for Taitea Charity Box a pawisa donation ti thin te chungah pawh lawmthu kan sawi a. Tun JB Foundation a kan luan chhuah nan hian charity box a pawisa khawih buai ngai miah loin i ngaihzual e one million view maw okay okay ka hre ve chiah aw e ngaihzual one million views leh JB Foundation pawla donation tih te umm. A ropui hle mai. Hetiang hianin Thate Streaming Club for Taite ten lawmthu an sawi a ni. Inti tha khawp mai, tluk loh rim in nam sawi tawh ang khanin midang tan malsawmna in nia chuanin Taite hming pawh in chher zel a, khitah in vawrh chho zel a ni. A ropui hle mai. Awle khati zawng kha tun tum atana react theih chu ni e. Video leh ka inhmu leh theuh dawn e aw.